office lampana an kal lai chuan anja chu som phein ani po presentation a pe don bok nen aron in cheinalin a in ring tok le hle to ti a shata chenwang po chuan alua zo zia le a hwai sen reu zia lo soi zawin anja chuan anu anga adoi zepani chuan a thlak ve pha ang ti in ani chu hwai sen taka bela tum zela achong manga po atum ru zia chu a sha thei company lama po a design te presentation chu pe in a hne so hle a ma se executive member zinga pakhat chuan hnia kalna alo nei ve tla thung a design te chu an chalu tuk nangin ma se an chief designer rotna anga mi experience nei deuh hlek to ko ta hlan jok adu a anja chu a ring tok lo hle anja chuan a experience nei lo lam chu boina thamani lo thu lo soin chutiang ni se an company po chu khovel hwapin ading theinang alo ti ve ta sala amaron hnyakal tu pala chuan chenwang ril ru min nge yatuma ama ero chu a thei ta lo hlau anja hne na chuan chalen siamin anin elna tura pakhat na ani phot chuan arin ve thei cha tur thu a soi ta maka anja po in lom takalo pomin a theina zongzong nen a hlen chwa zo ngei chu a in ring ve tlat in hnuai lama an chuk nu chuan luzin ze khan anja chu alo ngak reng chu ni in chenwang chuan a thi kema wang chuan tilang du vak si lo hian anja chu avau deuh ti renga anja la in nga tan ma alo ngai der si lo thin rim deuin office lama a chhauta ngota chenwang po a assistant chuan anja thil ti thin an chui thei zongzong ron chuin a school kalna ho po chu alo theu neu lo hle a kong engkima a in ring tok le alu azo em po chu a om lo shan lo ama ero chu kumsom panga acha kumsom prat in karani live la thil thengi ro engma an sha to lawa a chan po ramdanga a kalwanga ni chenwang chuan a sha thei ang sha turin atir zoi le ta ngal a assistant chwa cha chuan a farnu in arun kol zuya engma po arun soi ma chuan poisa ka nei lo an ti ngal ngota a farnu po atum bar mai amma a apeksa ala nei ring thu le poisa dil tura lo bia ani lo thu soin vo ina lo thlen don thu le airport lo ngak turin angena a chan let ma chuan ada zui dai ma se chenwanga farnu chu alo thleng reng to a wening nen thil ei dunin wening chuan chenwanga nula kop mek anja chu a thei angana sa in alo soi chhani ngei turani chenwanga farnu chu a thin rim hle a ani ang mei che duk dak lo laka a una pa chan chu atum reng lo cheni fan nen anin neina anti top rolin a pateya a koble thei ti a soite chuan omtir mai tum lawa wening la chuan a mangai tu ang mai chuan alo khongai thu te soin chenwang unaw nu chu a thin rim zwal ting bok anja le lujin je te in kompo chu engwanga ko la lak du lo thu in zo tin no pangchia ang mai chuan atum na sa le a anja chuan ala du lo po ni lo thu soin engtin tin mu a in tong ok chawa chenwang zokin a block sak dai thu soin zienga anom dun thu a soite chuan luzin je chuan angai ven le a engthil nge inti ti ya zot khut chungin anja lai te chu an nui le vela anin chaihlim na sakhop mai an chanu si sialo ho don thu soin airport ta mapuya som zuya anja po in alo rem ti ve ngal wara an kalma chuan luzin je chuan engi an engtin nge om eng ang nge ti te chu abeng bula chuan azo rile su chin anja chuan nam deuh do tin a shedu ani chuan aman ti ve mai tura shilin a chalom alo ti le lek te chuan anam son nola atlan che zui rang taka lujin je po chuan ron zuin an him don le a chutia anin man be lai vel chu chenwang ron chhuak tur chuan a ron mu fu le chia peka a en tangur mai chumi hnuah a phone phorin anjia adin na lam ron hoi lo chu kolin contract chung changa a office a ti fel ngai ala om thu soin kal turin a shila anja chuan email zok mai turin shilve ma se kal ngal tura shilin ada mak anja po in lujin je hne na chuan poiti mel takin ama in cc chu alo va hmu mai angai tur thu shilin office lama chuan akal san ta ngala chenwang assistant chuan anja hmu chuan president room ani thu soin alo lu ngal ngo thei lo thu a shila anja la pek chuan abe chu ma po kalu thelom enga nge ka thei lo te lu lang ti makin alu zuya
chen wang po lo hoi shu in a assistant ne na chuan a poi lo thu shilin a tir chhuak ta zawk a assistant po an thutna lama avathlen chuan thil thlen dan chu midang shilin an lo hlimpui hle a an president bel nu chu a chat lo thu le anal zia te an soi zui tui hle a anja te lampo enge contract chungchang chu ti in alo zot ngal pang chen wang la chuan engma boina om lo thu alo soi o sam mai si a thin rim takin ani engwanga kol nge ani ti zot ngal hlarin hun ol anei wang ani thu lo shilin alo nui suka anja ero atum bar thunga zana chuan chen wanga farnu chu aleng ho roi tak hi mi papa ni in lo ti dingin an lo fiam na sa hle a kalsan turin tima se chumi te pani chuan kalsan chu khoi lama a du lo chung chu thil te nom tak ti pui tumin an pot loi ta ngonga chutia mang ang le thabar taka omla chuan mei chi o hian top turin aron shila tu dang ni lawin anji alo ni nui sang ron kal phein chumi te pani la chuan pakhat chau aya anin sem thei don lom ti in an lo hlim zok hle a anja chuan ron din chelin nula zok chu choa ama chu hun man pui tur zo ka shilin thiam takin aron ve thlema chumi te pani po chuan an hnar zo ngang lawe chen wanga naw kalson an rem ti chuan anja chuan kal turin a shil ta ngala chen wanga naw chuan ama churon ngai to ve hle ma se anja chuan khau tak hian kal tura thu pele in akal ve ta ngal mi pa te pani chu a shwai son ta ngal bok ma se chen wanga naw chuan ni thei nganga a shat lo wangin aron zoi rule shama mun pakhata anja in mi pa pani kutalo thlak shep lai chu aron mu a anja chu an lo hlau dun hle to ani la chuan police ne na an thil ti te puang vek tura shilin chapura an nge hnu chuan akal tir ta phot miswal te an kal cha chu chen wanga naw chu aron lang ta ngala anja po in a mule chu phu zokin ani la chuan lom thuron soin angai sang ta hle a atan chuan a heroine ani ringo thu soin anja po chuan zana mani chawin hmun lo om takakal to lo turin alo shil ve mol mola nula chuan ngai zonga nei le nei lo azo ta thut mai anja chuan nui sang hian a nei thu alo changin nula la chuan nei belle lamte ala tifana makati boxi anuya za boxi anja chu ain sumna sa hle nula chuan thiam takin unau pa nei thu le a hausa a mel chazia te soin a fak thiam hle a mase chalo na pakhata nei thu chu soin amit ani thu chu asoya abak zongero a perfect zia asoi war hle a unau nuata na ozia te soi molmolin a unau pa nu puini theise chu alom tur zia te swang to in anja angai san zia chu mu kan thei ruala ni lawa ho to zok tura anja chuan shilin nula la chuan ruahman na thatak nein ake chu atina der zuya a thla ho mai theya ngem ti zotin pangchang tak chuan an mela anja po chuan lo hnar lem hlei lawa anom na hmuna zota nula in ron chan chuan ameng kok mai chuta re lo te in thir film sanin a thianpa luzin ze bok chu awa text zuya chen wanga crash mu thu va soin tuna ina a thla ho tur thu te awa shila a thianpa po chu alo phu save chung mai enge lan dan ti te zo tin oi vak lawa mase anja la chuan chen wanga nawa ne she si lo bok nen nula chu a mei chedu em kha ani a ring het bura nula inaron auta ka chuan phone chu dawatin natmel takhian ake te chu an bai vela anin shwai ho ta phot chenwang po anaw jiran chuan ron text zomin ho thwai turin aron shila atan nula aron shwai ho thule a mu huna chuan abial nu sihal ang mai kha chu a thengil mak to tur thuron shilin chenwang chuan a message mu chuan angai thalo hle a rang takin in lampanin a chuak ta ngal jiran le anja te in thleng po chu jiran chuan a in ang maya ngai tura shilin a do sakle a chutna room lam chu ko mu in ani chuan thil ti masak lok tura nei thu shilin kongka bula anja phekhok omsa hawa mu chuan a unau pa bel nu sihal nula ang maya angai ama chan chuak tu chu ani ti shehek lo le phekhok te chu dim lo tak hian kongka lama a the chuak phei deuh pop popa anja in ron mel chuan ngai ven lo tura shilin chol hadam turin a shil le a anja po chuan ngoi rengin akal san ve mai
in chung lama chho le in anja thom hno ho chu la khomin arun pombor luk luka anja in makti mel taka alo mel chuan meiche phakar le sihal angmai nu ta ani thu soin pai chwa vek chu atuma alo om lo hlau te chu awan nei thu soin anja la chuan pui nga yem nui za ol za thian lo ti a angai lo thu chu alo soi thwai thung kong kalama a the chwa nu lok chuan wening chuan arun bele tanga la jiran chuan a che dan vel chu lo shil hlak lakin wening la chu alo lom hle a unau panin anin kom thei huna a chungchang sualpui tura ati ero chuan phone chu ada san dai thung anja porun phein chenwang arun lut ve che a jiran thil lo ti dana mu chuan alom lo mel kher mai anja bra alo the pheilai takalo la ni suya lo thei lowin alo dong chat le ngal lung oi lo takhian eng thil nge ati ti lo zo tin jiran chuan an si hal nu thom hno vel alo the chwa sak thu soin ani ang laka tan tir vel moi moi chu alo phal I kho lo mai hi alo ni athia mang tokin a soi cheve na sa hle a bul loka ami soi mek chu ading ti la ala she thiam der si lawa chenwang zok chuan chara adana adale vek turin a shil ta muka anaw la in ama pon athil ti angai ven ngai lo thu soin charatum lo na sa chenwang chuan a chhar lo ani chuan an inakal a phal sak to don lo thu chu soin awo zui khur khura anaw la a thutum bur to ti ngai na shelo deuh hian anja chu melin abra ken lai chu a petangota anja ati phei chuan jiran chu alo phok na sa hle anja po lo chi shu in anja chuan a ming chu alo soi non ve saka chuta chenji ran chuan cha chwa mel lutuka melin a che dan chu adu dan ani lo thu soin ngai dama dil zui tamol mola alom omlet ling zok phian mai bok si anja po chuan a ho thei bik law chut khom na lama in shwai phein anja chu a fak chol lawa eng perfume nge a man ti a zo te chuan anja la chuan si hal ti in lo chang khawa jiran chuan she omati ru hle a mase anin shat fu lo wang mai mai ani thu soin atlon to viau jiran kalsun nu chuan anja chuan chwa ngal mai atuma chenwang chuan lo dangin akal tumna azot wat anja chuan a thian te hmu tur nei thu lo shilin chenwang chuan kalpui tum ve ngala ama soidan taka anin remna anun chung chu abialpa ani angin amo phurna hlen chu atum khop mai anja po chuan ani le ti ve mai in chung lama in thlak turin akal sana jiran nen bok in to fu le in jiran chuan a thut pui le te a ain thiam lo thu te soin a una patan chuan meiche ma saber le om chhun ani thu te shilin mawata na otbok nen aril ru min sak chu atum ve hle a anja chuan meiche du deuh anei ni lom ni lo ti ve khawin jiran po chuan a shevek ani ti sha in a in thla shun nui tangota mase chadeuh hian khanu te chu anau pan lai mi dai ani to thu soin tuna chuan engma a chan chin sha zui to lo ba ka a una pa chuan ama chu a mangai to thu le a du zong a hauna zia le thik thu chha zia te shilin khanu chungchang an sha zong po kuchuk anei ti chawani ti in angai poimo lo hle a anja ero alo phu chiang hle tung in thlak na room lama a om lai te chuan angai to na kal thui hle a thil in ang tak ni thein a shelawa a thianpa luzin je chu bezwa in a chanchin te chu a shila a phurin alo lom ve hle a anja in nei nge tum tlat ti a soita ka phei chuan a au roi lo chawani chenwang anja ngai ven tura ron chho chu anja chuan lo kawin a jipar ji theilo lai chu jip turin lo awa chenwang po lut ve main mase anja taksanal tak a mu chuan amit menga danglam ngala anja la chuan ama nge ni ti ring nget tlatin tim hau lawin a thlem ngam to le ngale belpa in ati turani thu shilin sexy el tiang hian alo mel vela chenwang tan po in sum har takani singka chuan hlang chho no lin eng tin tin emo a ombora a kuchuk ni ngei tur chu a mu ve ta a phuzuk mai zoi muanga anja chu melin kuchuk engzat nge anei ti azo suya
anja chuan pahnih tia lo changin chenwang omdan chu alo en chik hle a chenwang po in zoi muanga amal lam khu tu a kor chunor tom chawin a kut chuk pakhat zawk chu a hmu tange ya thohokin pon lama alo om tur thu soin a chwa san ta ngal pona thlen chuan thok la kok kokin bang chu a nge nga a be sei peram thila tong tlatani ano pan lai angai nat em meichia khan nakina anin hmu to lo thut chuan a sha theinan a ombor le amala kuchuk anei thu a shil kha ania tiang cha chu anja chuan anei ta chia reng boka anno pan lai khan aril ru shil tumin a hwai sen na som khomin in hmu puya le kha thonin a som tangota rewak lawa in en kol tura hmun danga an kal don wangpo ani tele mase chumi zanzan khwa chuan alo nga na hmuna chuan alo lang ta reng lawa zing lama chuan nurse pakhat nen a chhungte omna lama an kir le ta topa khamini khan ama chau ni lawa anja po hmu tur reng a om lo kha ania tuna cheni fan nen anin nei don khan ama khalo lang le talo ni se I fana kutta om si a ti ngai to na chuan a ril ru la in a thik thu chat na chuan a zui nga la anja lo chwa le chuan chenwang chu ron ve thlemin kabial pa khoya tlan chat vel kha chu ini dan ani lo kha aron ti vela chenwang chuan a ko nga domin bangsi che chuan anor bel suya ama le mi padang in biak vel chu soin tuna chang chuan ama chau beto turin a shil zuya cheni fanemo lojin je te hnai chu a phal to lo thu a soya anja po in a ngonga lo ko in ole ti in ama ero chu a be nge hle don thu le chu tiang chu ani dan ani thu soin a kalbo san moi don lo thu a shila chenwang la chuan a that hlau chu ti in a pom zui no la room lam panin a kalpui zuya anja ero in jiruanin alo bit thla ti a hmu chuan a zak le chenwang chuan anja chu a hau zui ta bura a tel lawa khoya ma kala phal lo ang bokin company ya po aral zela kal turin a shil ta mya bok atuka chuan chenwang office sa a omlai chuan YG chuan ron bia in anja nen office an kal dun ti alo sha a anin kar chu la serious lutuk lo tura shilin anja ta chung ko chanchin po tlang shat ani thule poisa ba million zakwa zet an nei bok thule anin kar chu in ngai zona satle ang mai maya en turin thuron aron peve a mase chenwangi ro chuan inga tan ma alo ngai saklem law phone an da nu chuan a assistant chu kawin anja phuri ti sangkhai tum chuan aba nei na te ming list chu ronjong khom turin ati zui ta nga la anja po pon lama ke ya akal lai chuan chu yo inen in tokin ani la chuan a hmu ralin chenwang nen anin ko pawang main alo in da sang ve ngot ani mu ti in ani ang businessman te chuan thu taka anlak pui lo hul khwal zia shilin akal san vat aringa anja chuan zoi muanga a earphone man lai chu ron la thla in engmoi soi anti non ve saka chu yo yi chu a thin rim hle eng angpon ron ti vel ma se anja chuan thu takla taka nga in a khu pui chung du to hau lawa chu te chuan a thin ti rim zwalin a poisa bat na te chu arul soka be sei vekem ni ti ye zotin businessman te chuan an hlok na ba kan ngai to lo thu asoya an chung ko chanchin po soi lang vekin khang tlak chat ma hawa anu le pa in chen fel to thu a shil chuan anja chu a shil hai hle a do ta ni thu le anin mangai zia soi ma se chu yo yi ero in zam hau lo hian apa zo turin alo ti ve mak thunga ani chu uibo anglek ani thu shilin finger emo ain ti lagin mi a ber zo kani thu a shil to fak mai anja chaw zeta ale chuan chenwang message dongin a omna hmuna ron shila anja po kalve ngalin ina lu hnu loka kongka kal tura ron tile in a kalve le maya chumi hnu chuan closet atanga a thom nulak chwa sak tura ron shil le in room lam avapana bathroom lama thoma oma wang chuan a inbual nge yani ringin thomno chu phor sakin bathroom lama keng phei zuya mase chenwang ruak veka inbuala hmu thut ta ka ero
zaklu tuka inherin khuma ada thule ama alo hamai tura shilin tlan chhuak nga la tuma chenwang chu rang zeta ron chhuakin nunglama tang chuan aron kwa beta khuma an let thladun ngale chenwang chuan anja she chiang takin I huai sen hle emokatia ti in a fiam zuya anja chuan doi zep ni chu alo du lo hle amita en kalin alo kwa let ve ta hnuah an mita chiang taka in mek tonin anja chuan amit nal thu a soi chuak tan nola chenwang po in mi pakhatin a shil ve to thu soin chu po chu tu dang ni lawin ama anja thawani amit chu kho eng mu thei lo ma se moi ati em thu kha shilin huai sen na tam tak le hlimna apek bel cha pha hial kha ani a hun rei tak alo zon to le amit del lai po a ama kal san ngai lo tu le abula tlat thin tu chutia akia nga om le thei ta chu tha mai tum to lovin engtik lai po a akia nga oma ama chanpui tura om ve reng chu atum tabok atop ta